Ngaizawl khaw mipui hian kawng tha kan duh a ni tih hi vawiinah min rawn hriatpui se kan duh a. Bakah kawng siam thei lo contractor pawh ni chiah lo sub contractor Romuanpui Zadeng hianin kan ram kan khua leh tui chhete pawhin rawn rap tawh suh se. Hetah Force leh DC aiawh rawn kal ho pawn min rawn hriatpui se. Enge ni chet sualna eng emawni kan lo neih palh a nih pawhin mawh kan phur lo vang. Chuanin tunah hianin kan duh ber kawng tha kan neih theihna tur a nih chuanin nun chan pawh pawh hi kan ti lo a ni. Kawng tha siam theih loh tur, kawng tha min pe theih loh tur sorkar pawh kan duh lo. Chuvangin tunah hian vawiin atan chuan kan duh tawk anga kawng tha kan duh a, tun thla chhung ngeiin Pikolin Zo Lalsangpui hianin kan kawng zo thei ngei tur A rawn dah turin Ngaizawl mipui hianin kan phut tlat a ni. Vawiina kan thil tih hi Mizoram mipuiina min lo hriatpui a, min lo tawiawm tih kan hriatin kan lawm a. Nakinah kan kal zelna turah Mizoram khua leh tui thatna tur, Zoram thatna tur a nih phawt chuan A tuate pawh hi inṭawiawmin ṭang tlang ila, hnai thawk tlang zel ang aw tih Ngaizawng NGO Chairman ka ni angin ka rawn sawm cheu a ni. A tul tak chu Ngaizawng tlangval pa hianin kan theih chin chinah ke kan rawn pen ang, puiin ngaih chuan kan pui dawn cheu ni. Chuvangin nangni pawn min pui ula, kawng ṭha kan neih theihna turin theihtawpin min chhuahpui turin ka rawn ngen nawn leh cheu ni e, ka lawm e. A thawhpui te nula leh nu tlangval mai bakah nula heti zat in rawn chhawp chhuak a, pa, nu leh pa a khawnawt thuak in nih ka ring a thawk chhuak thei chu. Chuta lang chiang em em chu hemi kawng chungchang hi ngai serious tak zet tih hi hrilh leh chuan pawh kan ngai tawh lo a ni vawiin a rawn kal te pawh DCI aw te SPI aw te kan hre chiang ta hle mai. In la serious tak zet tih hi keini chauh ni lo Mizoram mipui te pawhin an hriat chian vek ka ring. Tih rualin vawiin atan.